Johnson kal tur chu anu William chuan kal lo tur angenin adara chuan an ko a Johnson po chuanin anu chu kalsan chu a hre hle mai Johnson chuan anu hena chuan nu kan in le lo te hi han ente heti hi chuanin kum tam tak helai hmunah hian kan om thei don lo ni chu wang chuan kan in le lo te ka tu ka nga helai hian karon hole vat don alom nu ti hian thate win hei kan Nupui oma ani nen hian ilo don alom ti in an hrila William chuan trap chung chuan a fapa chu boya hele chen kan om ho to a helai po kan e khop chu i thok chok thei em alom min kal sang su ti in a fapa chu angen loma Johnson chuanin anu leya a thing ti chu kai tho an tuma chutia a fapa in kai tho an tum lai chuan trap chung chuanin kalsan lo tur chuan angen le a Johnson chuanin nu i hriat vekha hei kan Nupui Stacy hian duat takin lo enkol don chelom chu wang chuan lungai ma ta che kalo hole vat don alom kanu ti in anu hena chuan an suya Stacy po chuanin ni e kanu alo hole vat don alom an tia William chuan a fapa hena chuan an ni le ka fapa luang takin vakalla biak the rengin omang che ti in a fapa chu hre tak chung chuan atha a Johnson po chuan anu kut chu han fop zewin an huwa chuan an in bye theita Johnson po chuan kalsan chu hre hle maya anu William po chuanin Johnson a kal chu trap chung chuan a thlir zui renga Johnson chu han hoi kir zawin anu chu an bye le a chuti lai chuan Stacy chuan anu chu duat mel tak hian an ko a Johnson chu akalta a tlai lo ni a jing an lewin her chual e meu chuanin William chuanin anangai a kor phial vel chu an boi puya ma se William hi amita that to vak lo wang chuanin athil siam lai vel chu ati fu thei lok lowa chuti lai chuan abula chuan abonu Stacy chuan ding chung hian William chu alo en ranga amonu in en reng ti an hria chuan a thutna tang chuan han thoin e khai boi in nu pakhuma kalo thu ringota mingai da mangche kha thuro ti im Stacy hena chuanin hriat thian ma chu an dil zunga Stacy po chuanin anu tu soi chu alo ngai thla ve renga an ho chuan Stacy chuanin thoven mel deuh hian an nei khuma chuan han thu in nu itar to ro puisi ka tiang te chu engei thoi tho ke ni te chu ina hian ti hian hadam dewin kan lo don alom Johnson on na thoka puisa te chu miron thon reng mei don alom ti in anu hena chuan an suya a thut na tang chuan han tho le in nu taka wina bazar kal lok ka ngaya puisa ka mamo don ania Johnson khanin ikuta puisa dain ka hria min pe ka ngai ne ti in anu chu adara te chuan han khoi kol velin ala duat mel hle mai William ro chuan amonu mi zia chu a hrenget ve to tlat chutia anti kol vel chu lau thong takhian adin ngai renga chuan dingin afanu amonu chu thadeu chuan an lo chang ve a puisa chu ni emin pelom kavala nge ti pa in an in hera bangrela boma da chu vala in Stacy lampang pan chuanin aron kal le ngala puisa chu min petam vak lo nia boi chu nang pon ipasal pona hril cheng ka hria chu hriang che puisa hi kain in ren viau chu ngai nia an tia puisa bom chu Stacy chuanin an honga puisa chu han la chukin kanu kan manatana ka pasalina dania kan du na kan mang thei lovem ni wina ka bazar don ka tia chu nang pon hria teng kha chu wang chuanin kalo mang nem deuh hle kan hi point apoi lo tura ngai ang okanu puisa te chu man tura siam alom an tia anu chuan mong chang hian boi ni e puisa chu man tura siam ani na meu mai ma se kan chung ka din munte han en mala e pasal chau thok tu ni hi an tia Stacy kaltum po chu aro in herle a anu chu ku jung chal han ko khian kanu chu i fing chut hle mai i mita thato lo nangin i ngai tu na chu ala fing hle mai kanu ma se he hi hriang che ti pa in anu chu an koi hera imonu ni maila kanun dan zong le ka thil ti na hian i in rol vek tu ran lo in ka pasal hne na hian zual ko hau siong che ti in anu William chu akal son ta a
chu tia Stacy kal nu chuanin William chuanin ala phiar lai bok chu pawna chuan a phiar le mial chu ti lai chuan abula chuanin doctor pakhat thi aron kala kapi ti in William chu aron kawa William po chuanin chu doctor chu han enin engei duwa mami engma in entir na tur paisa ka nei hlenem ti in alo chang maya chu doctor nu chuanin kapi tuna hian in entir na man engma ngai lo ania in venga hianin a thlonin in entir na karong kalpui me kani chu dm antia William chuanin animo ma se du maila paisa ka nei hlenem damdoi mana toro puisi antia doctor po chuanin kapi natna ilo nei pal hlo chuanin en kol lawei omrei chuanin apun lun pel tel dora sin antia chumin nu chuan William chu handing chuak hlolin engpo ni sela ka soito angkhan puisa kan nei lo ni anti le a doctor chu ron tong chuak le in kapi tuna puisa nei lo ma la nakina damdoi chu in la lei thei thawnia ti in an hril le a an huwa chon William chuanin ani chuanin eron ti tral buka min en mai ta che in chung in enila ti a doctor po chu han in siamin in chung an panta a chu ti lai chuanin Stacy ve thung ero chu a bialpa alo va mu alo ni a bialpa chuanin thi chu han ortirin Stacy chu a him hle mai a bialpa ming hi Leoni a bialpa hne na chuanin dutak tu lai chu ka zalen ania a zalen reidon khup mai kan pa jin bo dei boxia hei ithimin leila hi anal boxi kalom nu tukania antia leo po chuanin ani chuanin izalen ani chuanin hei item ama item kanim hu thei ti na ni mo in ba lo phe chuanin in ina ka rongkal thi don ti na mi chumi chu ka chak te mai ni o ti in Stacy ne na chuanin an soi zunga Stacy chuanin khaya nakina chuanin la rongkal emang ma se ina chuanin thi hi ka ordon lo nia kanu so fingre ulutuka ami chu thatolo ma sela a fingre ulutuka nia antia lio chuanin in ina ka rong kali phalo ni mo engei phalo na chan chu Peter mai bum thelo mi antia Stacy chuan lio chu a thin rim deuh nia hriata wang chuan an din nai sowa khai nu ta ka ti khan nga tinge thin rim mai ni min ngai ve tak taka ang ka ti riau mai ilo kal hun chu a om don chiang khopania ibula om hi lom ka thak leber chu antia leo chuanin Stacy nulam pang chu han panin Stacy bengbula chuanin ani chuanin in ina ka local huna chuanin anuam thei ang bera hun man ka duni in nu pakhum nge ya nia ka om du ni chu hriang cho ti in Stacy bengbula chuanin an soya chutia seila chuan Stacy po chu alo ni var mai chuta Stacy chuan abial pa chu han ma chonin abial pa hne na chuan te reng mai an ti sapa abial pa leo po chu anui var mai chumi nu chuan an panhi chuan an han in chuk zowa an in ko dun vonga an in ko na an han in phela an in bu hun tu te an panhi chuan an in fil thale ta a chumi nu chuan leo chu akalta a Stacy te in lama ve thung chuanin doctor le William chu an lo in check meka chuti lai chuanin an hnung lampanga chuanin Stacy chu ron hongin doctor chuanin William na te chu alo filfia zunga damdoi te chu alo cho meka chuti lai chuanin Stacy chu an hnung lampanga rong tong thutin doctor po chu an le hoi zoka William chuanin Stacy hne na chuan ka fanu hei doctor hi voina lokala a thlonin voina hian minon enani antia Stacy chu alangoi renga William chu ron tong chuak le in doctor hne na chuanin hi kamau nu ni hi ani hian min duat ania ti in amau nu chu antlona chu ta ron tong chun zomin damdoi chu le nga langai kherlo ania ti in amau nu chu an mel zaka Stacy chu ron tong chuak le in doctor hne na chuanin ani doctor enge kanun na chu amit lampang bok ha mi khang te chu tar hri ni lo mi ti in doctor chu anzota doctor chuanin amit thi chu ni a thalo sa ti in ama pon min hril veka ma se tu na chuanin hei an na chu alung lampang hi ning ka hria ti in Stacy chu an thrila Stacy chuan ani chuan damdoi man te to viavem enge chu dam har chi ni em ti in doctor chu anzota doctor chuanin
ama hian chaw to wa du lawa tin kan lei thei lawang ti in min hril bawk ma se hi kha chaw hrim hrim anga in lei thei hun huna adam do chi lo lei sak mai don nia hemi ei lo chuanin atana thalo ania upalam pang to ten nia anan ne hi azual zel thei ni ti in adam doi chaw chu Stacy ne na chuanin an pe phia Stacy po chuanin le kha chu lo la in an en wanga chuta anu chu han mel zokin heng te chu ni e poisa kan nei huna kan lo le mai don nia doctor ichunga kan lom lu tuke kanu ilo en kolawangin ti in doctor hena chuanin lom thu an suya doctor po chuanin lom tu soi ngai hinem elai huna free in kan puten miron tira elai huna hin karong kal mai ni in en tina man kha eng ma om lo nia an tia Stacy chuan a om chu an khoya alung lam fe lawiti tiro ti in an zo thalea doctor chuanin alung lam pang hi a fel lawani hi en kol wat chu ngai ni inu hi adam le wat thinan dam toy kha ei wat ngai nia an tia chuti lai chuan Stacy chu anu en chuan alo ding ngoi renga doctor chuanin William ne na chuan kapi kha imonu kha ka hril vek to ani hianin engke ma hriani damdoi eva donia an tia William chuanin doctor ne na lom thu an soi zo chuanin doctor po chu hotum chuanin a in siama chuti lai chuan Stacy chuanin doctor chu ho wat se ati mel le mai doctor po chu in siam zawin pon lampang chu apanta Stacy chu anu lampang pan chuan kalin anu bula chuan adinga anu William chu in thlahun mel takhian alo ding renga Stacy chuanin kanu kha khanga tingi lo ko reng ni a thlona tia a thlona ni ka reng lo reng ani idam doi hi chu kan la lei thei lo nia an tia William chuanin in en tia na man kha engma ka pelo tak ani tin dam doi po chu le ngai ka tilo nia ti in amonu hne na chuan an soya atu ka lo ni William chuanin a ei tur siam chu bola da in chuata chuan ati tlapal ta hlau mai bol chu ake chuaya chu vele chuan William chu poiti tak hian a au chuak ruaya afanu amonu chu abula chu rong kalwatin iwa han film khulo em ve khang te kha man nei ve kan sin puisa kan nei lo hi ti in anu chu an nam vela William chuan trapteu chung hianin Stacy ne na chuanin ka khong mu fue to lu tuk box si lo nen ka thil choi kha alo sa box sia ka thau pal ta mai lom le an tia Stacy chuan thalai mo hi ilein tia Peter ni to hi thalai ten thil olsam taka kan ti zungzung hi iti thei to lo ti riang che film khurna ta cham lu tuk mai an tia William chuanin ka ti palu tuk khang thil hote chu kalti thei mai ka renga lom le alo sabok e bani ka thil ken kha an tia Stacy chuan tu hnuah chuan I thil ti thei lo pui tura in rol to suang che tin ikam hlei le tu khang te po kha choi huna ei mai turania tuna ele in hun po ni lo hi chu wang chuanin thil hi a hun le mun hi thlir sang tong che chu chi hriamo ti in a vin ta zeka William chu ron tong chuk le in ni e tuna chuanin a hun le mun thlir sang ka lo tum tong e kan lo upa ve deuh to a kan lo che phel pheng phung thina in hriat thiam ka ngai nia an ti a Stacy chu ala thin rim hmel hle mai anu chu ala ang khum buana William ro chu amonu chu aza le hlau ti hriat takhiam abula chuanin alo kim ki choya afanu amonu po chu a chang thame ungam to lo ani Stacy ro chu ala ang tui hle a he in chungai hian nu ber ni mala engma ro rel turin I fing tok to lo ani chu wang chuan ka om dan te hi I fopa hne na engma hril reng sung che aron phone chang che pon ka ti dan vel che hi I soi vai chuani kan pahnih chuwa kan om hi hrem I chak lo viawang ka leng lok don nia ti pa im akal san ta ngala atu ka lo nia Stacy chu a in chain le hle mai abel pa leo nen chuan in hule im abel pa leo chuan Stacy chu a in chain a velte an en kual vela chuti lai chuan Stacy chu alo in tinalin alo in post kual vela abel pa nen chuanin han in din chelin abel pa chuan a hmalaman tang chuan an thlek wanga Stacy chuan a kong te chu han domim
an bazar na a an thil lei chu a keng trun boka leo chu ron tong chuakim anal hi chu ilanal hle mai in pa hina khal chul zo thot lo cheni hi ti in Stacy chu an faka Stacy chu alom ver hle mai kan pa kha sui ve ji lo la tu na chuan ita ka ni hri an tia an panhi chuan an nui var mai leo chu ron tong chuk le in kata hi in rei lo to panga in pa hi lo ho fatange ti in Stacy ne na chuan an soi le a chumi hnu chuan an nui suka Stacy po chu lo nui sukin i mo kan pa hi alo ho vat don lo ti ka chiang ani tin lo ho po ni sila ente hei izara he tiang te kan nei theya ama a kan nei ngai lo thil thatin re inhe na train ka dong ti nang chu ni riani ente hei iPhone po hi nang ma min pe kan ni lom ni kha kan pan he na chuanin ka thian te min present ti in ka soi zai ni kan pa hi chu ka bum hne te mai nia nang poni hriat vek to kha ani ai chon nang hi ka thlang che ti hrian ni lom ni an tia an huwa chuanin Stacy chu ron tong chuk le in ma sen te du tak voina ka bazana khani poisa ka mang chuk nem te mai nia poisa kala mo le don nia ka bek te hi azang to lutuk enting ni don ti in an hoi kual vela leo po chon poisa mang hek lutuk chu makati hle mai Stacy bek chu han la in engtin moi tia poisa khati so sai kha i mang zo vek to mo ti in a bek chu an zen ruk ruka poisa eng ma za chu bek tang chuan an thor chuka Stacy chu ngoi rang hian lo dinga leo chon poisa an mu chuanin an en wangwanga ente hei dot nga tinge min srila ila nei nual hi hei hi tle mi la tiamo an tia chuta Stacy chu ron tong chukin o mi che te chon ma mo dang kan la ne ya nang pon hriat thiam vek kha poisa nga te reng nen i phun chiang ngal ringot mai an tia leo chu an tol hnung freta chuta leo chu ron tong chok le in a phun chiang ti na pon ni lo poisa hi kalak lu dan engki ma hria chu wang chuanin fing phur taka ka che ta ngai ti chu nang pon min hriat pui kha ti im Stacy chu an khoi kual vela ing pon ni sela ni e imamo ang chu nakina ila lei zelanga poisa chu kan ngai to zel don alom khatin ti ta kual vel lo la ti in Stacy chu an thlema chu tia leo tong kama wang chuanin Stacy po chu anui le ta vara chu ta ron tong chuakim ani le poisa chu entika nge min pek belang poisa kama mo tak tak ania khatiang za lek te chu eng tham mani lo kha itan phei chon abei thami ti via wang an tia leo chu an ngoi de wanga Stacy kut te chu han khoin asam te chu han khoin adara te chon an khoi thua ka chu ta ron tong chokim ente du tak poisa chu ni e i ru za chu i mu thiang ma se hi hingun takin longai thate entika nge ibula hian nuam takin ka khosakanga nang hian ka du zong min ti sak hun tur hi ke pon kang hak lel thina sin poisa rengoti i lo du nge ke pon be sei ka nei ve ti hriat rang kha chumi huna chuanin i du za chu ka peng che an tia Stacy chu anui var mai an huwa chuan an pahnih chuan in ma chon hian an han dinga Stacy chu han hoi ko le velin iti tak tak mo ti in an zota leo chuanin ti tak take chumi huna chuanin poisa chu i mu emang i thu ai tampo i mu mai thei ni ma se kalak lu na i hriat vek kho ka kha kan pahnin kan chen don ni maya tin ke po hin nang hi ka chen don che ni an tia Stacy chuanin i du ang chuanin ka omang ka hnial hau lawang le an tia an pahnih chuan an hlim dun hle mai chumin huwa chuan Stacy te ina in mutur chuan ruah manna chu an siam fel dun ta a in lampanga ve thungero chuanin William chu a boi hle a ami ta that to lutuk lo wang chuanin ala phiar lai chu a phiar fu hlei theilawa rapteu chung chuan han tong chuakim hetiang te chu in enkol na nei la chuanin kadam le thei mai ang ti doctor in min hrila ma se tu na chuanin engma ka ti hlei thei to si lo an tia chu ti lai chuan Stacy bazar po chu in lampang pan chuan aron ho ve meka anu kholai thu chu ron kalpelim anu chuan Stacy alo mu chuanin amonu chu an ko vata
Stacy po chu han le hoin anu chu an en wanga enge ni kanu thil thar karon hon che bai se mi poisa min pek mi lo kha an tia William chuan e khai chu tiang ka be se reng lo che an tia Stacy chu ron tong chok le in ani le enga tinge helai he min ko din si etaka nakina ifa pai na ron phone dona sin aron phone huna che chuanin ka soi kha hrengang che an tia William chuanin ani tak mo entiga nge mi ron phone don ka van bechak to an tia Stacy chuan ka hello ka chu line mi ron phone a tuna hi ka hoti engma kala hrilowa tlaya mi ron phone le don ye ti in kanin tha ta ni kha an tia chuta adu lampang chu han pan phein kholai iom rengot chuanin phone ko rom pe pe lawang che ilu tang an tia in chunga chuan lutin do kana an phone da chu aron ri tange ya William chuan in man mo takim do kan lampang chu an pan pheya ma se phone lak chu Stacy chuan alo phal ta hau lo mai Stacy chuan phone chu han hup thukin anu hne na chuanin soi tu ro ka ti chin bak engna soi reng suang che tin ka chan chin hi athlo lampang zong i soi ni chuan i chak lo ngotang an tia William chu alo bu ve ngata Stacy chuan phone chu han la im ama chuan apasal chu an be masa a him takhian apasal chu ham be in an chan chin te chu an thri zunga chu ti lai chuanin anu William chu abula chuan lau thon mel takhian alo ding ranga afapa chu abechak to si ma se engma hril ngam don lo chu hreompo ati mel le mai afapa or tha chalu tuk to chu Stacy biakna lampang ate chuan abeng an vado vela Stacy chuan ampa chu bejelin anu chu thadewa lo enkal thu te anu chanchin chu a thazong hlir hianin an hril zunga an hnu dewa chuanin kabula hian a omranga kanu chu ibidonia kha hanbero o ti in a phone ken lai chu anu William chu an pe a William po chuan phone chu alo lavata chuta phone chu a benga chuan han ta in e khai buya engei an lo ho fatla kan van ti ve kan ngai to lutuk che sin ti in afapa chu a chan chin chu an thril zunga afapa ina chan chin an zo po chuanin amo nu chan chin chu a soi ngam haulo amo nu chu a thazong hlirin a soya ma se fapa chu lo ho va tur chuan a ti chara afapa ro thung chuanin kanu ka soi tong khan kan in le lo man tur ka tu ka ni hi ti khan lo om thram la nakina in nuam takai la khosadona rom ti im anu chu aron thrila William chuanin ma se ka papa kum thum hi rei ka ti lu tu ka ni tuna hi rei lo te min kal san chung pon ka ngai man che nia itel lo chun om har ka ti ni ti im an thrila William po chuanin kanu ka lo ho va don hun rei lo te a kum chu aliam zung don lom kan damanga karon ho va don nia an tia chutia anin biak lai chuanin Stacy chuanin anu chu ngoi reng hian in kong ko chung chuanin alo mel renga anu chuan adu lo zonga pasal hne na chuan asoyang ti chu a hlau hle mai chumini wang chuanin William po chuanin amo nu chanchin chelam pang chu apasal hne na chuan engma chu a hril sak ngam lova a tha zong hlir chuanin amo nu chanchin chu a hril ani bera zoka reitok fangan in biak nu chuan phone mang chuanin an in mang tha ta phone man zo chuan phone chu Stacy chuan han lak sakin kanui ti tha hle mai khatiang tur khani khatiangai ti ni chuanin inin bele jiang ma se ka chanchin chelam pang ishilani vai chuanin ichak lawang ka ti kho antia William po chu alo bungmat kata ni eka fanu engma ka hrilawang antia Stacy chuan ka thiam pa local dona pona ka va mo lo ka nge ti in anu chu akal santa a pona va thlen chuanin doctor kha localin doctor nen chuan an han in to ka doctor chuanin anu chanchin chu an zot luama ma se Stacy chuan doctor chu alo lom lo hle mai doctor chu lo chang thadu lok lowa ma se chu doctor chuan anu chanchin chu a zot li rama Stacy chuan doctor hne na chuan kanu hi keman ka chen pui hnem zoka a dan chu ka hre zoka ni ti in doctor hne na chuanin an thrila doctor chuan ma se anan na zong i hrevek leine
dam doi ka chaw kha in lei sak trim trimem ti in an zota Stacy chuan dam doi a enge a dam doi lena kha kan nei mi rin nakina kan nei rem chang huna ka le ang ting ka hril lo che mi an tia doctor chu ron tong chu le in o enunia engai to ka ren te reng len u palam pang ton nia anni kha nat na nei to chuanin azual chakania an tia Stacy chuan kanu ni ti chu keipon ka chiang alom ma se ke ni pon mamo tam tak kan nei ve a chu wang chuanin a hun ka tia chuan ka lei mayang an tia doctor chu alo nur suka Stacy chu tong chun zomin kan momo awanga pan che kan ni lo kha isriem an tia doctor chuanin ni e min momo awanga min pan chu ni kherlo ma se kan na ka ron thok ve ne mai kan ho tu ten helai hmuna mi ron tir miau mai sia chu wang chuan ka rong kalani an tia Stacy chu an mengkol de ural rala chu ta ron tong chu le in ni e nang ni chuan in na chu I thokani tak mek mai ma se ke ni hi min ti lui nai ni theilo ni an tia doctor chuanin ani khop mai thian nu ma se inu din huna hian nang hi om ta la dam doi chu I nei thei ka lo ring ve ringot asin ti in Stacy chu atong khum ve ta piap piapa chu thu an theta wang chuan Stacy ngai dan po chu ani lo kher mai eng tin ai tia chu tiang te min tong khum ve le helai huna teng heng kalbo nga ro kan ma mo lo che ti in akal na tur kong chu akok wa doctor po chuanin kalaron kal le khopang ma se tu na chuan ka kal pho tange ti in akal san ta ngala tlai lo ni a leo po chu Stacy te na chuang kalin an pahnih chuan zu in dunin an beng cheng dun hle mai Stacy te ru ma chuan han lu tin an pahnih chuan an han in ku vela an thom an beng chena wang chuan William chuanin an ni pahnih chu ron awin Stacy chu aron ko waka William in aron ko thom an khida wang chuanin Stacy le leo po chuan William lampang chu an ron en ho a Stacy chuanin leo hne na chuan kanu ni hi ti in an hrila leo po chu alo bunghat ngata Stacy chuanin William hne na chuanin kanu he hi ka thian pa leo ni hi an tia William chuanin ani chuanin engating helai hena local in Nupui in room ngeya tikhan in khuma ngeya munia an tia Stacy le leo chuanin William chu an tham lo ti a hriat hle mai Stacy chuanin a kanu lo vakal phut mete nakena engkim ka hril fia don chenia tuna chung company hianin ti lo kan ngai nia an tia chutian ti wang chuan William po chuanin akal san vele tamaya chutian nu kan hnu chuan an pahnih chuan han ti dun le in leo chuanin William chu a tham lo mel ve hle mai Stacy chuan leo hne na chuan anu chanchin te chu han hrilin an pahnih chuan film purala ngai tho thu te chu an hrila chuti lai chuanin William ngai thalo chu ruma chuan aron le thuta ambula chuan on dingin a insum theina chuan tlin lovin aron anghal bora in van jak thelo dun ve he in hi ka in chung ani hi tin in che dan zong hi ka fapa ka hril khopang le ka fapa ina hria thuna chuan in chak lo viawang an tia Stacy po chuan anu churam pan hnai thuin nang pitar jak thelo kha engma lo tong ve sung che ka pasal hne na chun eng angpon min hek mala imite thato lowa thil mu suala ni mai chu hrem lo ngoi chip chamro an ti khoma William churon tong cho le in ka in chunga nge heti hian in pan hian in oma inga nge ke hi ka ngoi rengang ka dam tok chung chuanin ka ngoi hau lo wang le an tia chu thua sei wang chuanin Stacy le leo chuan tham lo ti takian an lo ni khoma Stacy chu ron tong chu le in he in chunga hianin nu ber chu in na meu mai ma se tu na chuan mo ke ni hi thalai zo ka chak zo kan om hi riem he in chunga tang hian ka pai chuk tei thei che ti riem he khovela tang po hian kan da thadei thei che nia chu hrengang che nungdama omi du chuanin engma isoi turani lo ti in anu chu avau hi ani bera chuta leo chu ronkal hnai ve in William hne na chuan engtin mo kapi tia ivan tong thei zit do ve a ke hi imonu Stacy bial pa kan hi ka du danin he ina hian ka ve thei ni he khovela nungdama ila du ne chuan min kal sanang che ti in
alua chuan khoin William chu an tuai hera William rilru chu ana hle mai ti ngai na dang vaka hriat lo wang chuanin akal ve tamaya chutia William kalhnu chuan Stacy le Leo chu limti hriat tak mai hian an in nui le vara chumin hnu chuan Stacy chuan Leo chu an nu pakhum nge ya chuan han namu in Stacy chu khuma chuanin alon ve ta nga la chumi zan chuanin Leo chu Stacy tena chuan areka atu jing khuwa lo vara William chuan pona chuanin akut chu alo sil meka chuti lai chuan apia chuan doctor kha arang kal le ta zana William ron mu chuan William chu ron ko vatin William hna chuan a chan chin te chu azot ngal zunga William po chuan doctor alo mu chuan ilo kal le ta ni mo ma se ilo kal hi katan chuan engma omji omlo ania engdam doi ma ka e-box silwa ka that pui mi lo ania ti in doctor hna chuanin a chan chin chu engkim alo hril fai ta veka chu thu doctor in an hriat chuanin makpo ti hle mai engtin ai tia ifanu khanin ali sak tak lo chemi afa mak ve anti ho a chuta William chu ron tong chol in khai a ka fanu khan mo engma min le sak lo ani he in chung hen poisa kan nei to lo reng ka fa pa hi in loin mun danga akal de a ti khan kamonu nen che khan kan omani tuna hianin kamonu chuanin abial par foi hol engala ni sana po an riak nge ni antia chu thu doctor renan ria chu makati hle maya helai hianin ifanu imonu chuan abial par an foi mo awa mak ngai ve chu ifapa chi sil thrimem tin ina na te po chi silem ti in anjot nga zunga William chuanin engma ka soi ngam lo ni helai hianin ni ka soi angkhanin kamonu Stacy le abial pa chu anon riak nge ni anu pakhum ngai chun tibol hloni antia doctor chu ron tong chole in ani mo ka pi in chung ko om dan chu amak hle mai so in nge ya son tuna hianin imonu le abial pa chun lo omem ti in anjot thale a William po chun an lo om thu chu doctor hna chun lo hril zungin an lo om nge lom anu pakhuma nge chuan an mu ni antia doctor chuanin ani chuan chu thil dik lo ani chu thil thalo tak ni lo ko ro in chunga nge chuanin anni chu ka hmudu e ti im William chu an kalpuya chu ti uncle tu chu Stacy le Leo te lo chuak nen chuan an in tok ngal chata Stacy chuan doctor chu alo an khum hal pie pa doctor chuan Stacy cha chan chin chu a hriat chena wang chuanin za atum bik haulo Stacy chu a chang ve ngal ton to na Stacy chuanin doctor hna chuan iwan zak thelo ve enge kan in chunga ron in rol na tur nei antia doctor chuanin nang hian ibial pa pasal nei reng chungin an ina exroi luta chu thil dik lawani antia Leo pa chu ron tong chuakin nang doctor ania i hna chau thokang che in rol na tur ani lo arantia chuta Stacy chuanin doctor hna chuanin ihriem chu ihriem kan in chunga hian ron in rol sung che antia doctor chu angoi mai du bik lova engmoi soya ma ni pasal te phat sana bial panei chu kangai sang bik haulo mai inu dam doi man tur po inei lo nia enge omzia antia Leo po chu alo ngoi mai bik haulo nang doctor mai keini nuna hian i in rol na tur pakhat ma omlo ka soi to angkhan i hna thokla kan ti tur kan tiang antia doctor chuanin ni ka hna chu ka thok tholom ma se kapi chanpui hi ka ti turani ka chanpui khopang ti in anni chu akal son ta ngala chutia doctor kalhnu chuan ngoi reng hianin an pathum chuan an handinga chuta Stacy chuan anu William bana chuan hankain apia chuanin anam phei dora Leo po chuanin anni chu azui ve ngal vata in chunga chuanin Stacy chuan William chu hanvo ngalin kanu ithil mu zong hi mi te hna ilo soi chuak le vekani mo enge omzia ka soi khei hrelo mi antia chuta anu po chu azam lo hle mai enga nge ka soi lovang kamitin ti khamin karil huin tina emani antia
Stacy chuanin tuna hian kanu nung dama ila du ni chuan he in chung atangin chuak ngal ro an tia ngoi rengin William po chu athuna tang chuan han thoin pon lampang pan chuanin akal tanga la Stacy ril ru po chu a ha ti chu a hriat ve hle mai chuta liwa chu ron lut ve ngalin William chuak ta chu an thlir zui thuaka an huwa chuanin Stacy ma chuan ron dingin enge omzia ti in chanchin chu an zota Stacy chuanin khanu zik zik khanin thila ti kholo vekani kan panhi hianin kan mual phodon ani hi nangla police in an song chen ni lomi ti in an zota chuta liwa chu ron tong chuakin ni police chuan min zong alom kan hathona ka ei ru kha nangpui tel ve ni min man chuanin nangpo hi an man tel ve nge nge angche ma se lunga su o antia Stacy chu alo nu nung nunga enge ka lungai lawang kan chan chin zong zong hi ka pasaleng theta se tin chu baka nang hi police in man boxi chesela eng tin nge kom ta kang antia leo chu ron tong chuak le in eng po ni sela kan hmalam pang huna kan ton tu chu kan sut tlang angai ni mai antia Stacy chuan zona han zot le in ani chuanin kan mol pho ai chuanin helai he kho hi kan chu san hi a thamai lo mi chu tiang zong chuan ru man nei siam thelo mi ti in leo chu an zota leo chu an ngoi de wang wanga chu ta ron tong chuak le in ani chuanin chu tiang ru man de chu siam do ni la tha ang nangin puisa tlem azong ikol buka tin ka kol so kein kalo chu pui ma sanga kan pahnia kan kaldun chuan a fu lo ti in arwa man na chu an thrila chu ro man na chu Stacy chuan tha atil hle maya an nui de var vara chuta han in her kol velin chu chu a thange yang ka pasal hi alo ho trep to alo ho ma ngaya he in hi ka chuasan ngai ni nang nen hian lim taka om dun ani ka du ni ti in lio hne na chuan an suya lio chuanin akut chuanin Stacy da le lam chu handomin ka du tak chumi huna chuanin nizan aya hun man num kha ka du nia an tia William chu amonu Stacy le lio che dan chuan aril ru atina lea afa pa chu ril dan mol chu angai tua an ina om chu him lawa hria in an in chu a chua santa a ma se pan mai tu chu arabic haulo kholaya chon kalin akho mu chu a fia to lo le le ngala a ha deuh nu phe chuanin khuwa chu a mu tha thei da haulo le zo lai phe chuanin alu chu a hai hle a thing phelan zo chu a ta don moti in a no sa hle mai muang changin le chu a zo zela chutia le zo pa chuanin a fa pa ming chu alam mol boka ma se a ke pen chu a dik thei ta haulo a ko mu fe lo le alu hai bok nen chuanin chulai le ya chuanin atlu ta thopa a fa pa ming chu ring deuh hian lamin a wak waka chuti lai chuan an in lama thil thleng reng chu William chuan a hre haulo thung Dr. Kalta po khanim police lo vapun chu ni im police chu William te na chuan alo va hroya chu police chuan in kong khar chu angkit data an panhi chuan kong khar bula chuan an ding rana kong khar chu Stacy chuan lo hongin lio po chu arang chuaw ve tangala Stacy chuan enge du thu chu police an zota police chuan in helai hmuna hianin Peter pakhat oma chu inti du da hle ni ngan hria chumi chung changa chuan hilai hmuna hian kan lo kalani ti in an thil zungzunga chu thu Stacy an thria chuanin alo phana samai hilai hmuna hian hei kan no pa chau hian kan oma tuma midang an om lo ni hei ka pasalani hi ti im police ni na chuan alo sui zungzunga lio po chu in rolin hilai hmuna hian engei rong kalna chan he in hi ka inani hi enge omzia he nu hian chu wang chu na rong roi chemo ti in police chu an zota Stacy chu ron tong chole in kampa tu soi khai hriem he nu hian do ta hril che ni hi an tia doctor po chu a hrila haile lingzo khiela dot ka sei lo reng reng ani he ina hianin kapi William ngei om ve ni dot ka sei lo ani an tia Stacy chu in rol ve vatin officer he nu hian dot a soi ni doctor ani wang hian i ring rungot tur ani lo om se chuanin helai vela hian i mu em emang khongai takin min kal san ro ti in
police chu an nge na chu police pa po chuanin ani tak chu mule ni report po ka dong solin mai thei ti im doctor chu an mil zawa doctor chuan chutia police kal mai chu poyati mel le mai police kal nu chuanin doctor chu ala ding ve ringa police kaliam nu chuanin doctor chuanin engwangin nge dotin soya injak theilo hle mai kha kapi kha trampui ngai ni antia li o chu a thinarim hle mai nang hi I enroll lo na tura iron enroll ma mani hilai mun hi I chua san lo ani chuanin thil poisok ichunga ka thlen tir mayang atia chumi nu chuan doctor po chu akal ve tanghal maya chutia doctor ina kal san nu chuanin Stacy le li o chuanin an ruah manna sang te chu an han soiduna li o chuan hetian om renga ni chuanin boina an chunga ala thlenna satu chu han soi zungzungin Stacy po chuan chu arin dane ni thu te chu an tril ve luama an pa ni chuan chulai an khuwa chu chhuah san ngei chu than tia chulai an khuwa an chhuah san ni hun tu te chu an pa ni chuan siamin chu hun chu tha an ti dun hle mai an ruah man dan chuanin Stacy chu chuak nu hnung jok tur ni in li o chu alo vakal masadon ani akal ma chuan li o chuan Stacy chu poisa engmaw zat nu chia tur chuanin a in tiama chu poisa la chu office atanga an ei ruk pok chu ni in an pahnih chuan tlandun ham chu an tumta ani hun te liam zela ni khat chu khuwa an chuasan hun tur chu alo in herta a ma se sum le pai tun din huna ainin sem dan tura an thuin mu thei tat lo li o chu ti tawin Stacy chu akal san ta deya Stacy chuanin han kowin han thlem ma sela li o chu a thinarim hle mai li o chuan Stacy hne na chuan nang hianin sum le pai bak idu lo ni hi idu chuanin tuna po miron zui thereng alom ma se a ruala kalidu lova tuna poisa tam jok ko le tu mania ka kal mak don ti in a kal san ta maka Stacy chuanin li o chu hat ko zui lom ma sela li o chuanin a kal san wanga Stacy chu adin na bula chuan thing thi in a trap zoi zoya adin hun chu boi thak ati hle mai chuti lai chuanin a pasalin a pia tang chuanin a lo thlireng ti chu a hre hau lova chuti lungai taka a om reng lai chuan thom a bula chuan a hreta a bula chuan a pasal Johnson ngei chu a lo ding renga chutia an hoi chuak chu a pasal an mu thu chuan makati hle mai a pasal chu a kum le a chau lo ho tur ani sia Stacy chu a thing thit na tang chuan aron ding chuaka a pasal chuanin aron ang khum hal bora kanu pui ti in kalo chuang ve em chea tuna idin mun I om dan zong hi engkim ka hravekani kanu iti du da dan zong te tin keimin phatsan dan zong chapo engkim chiang takin ka hriani chu wang lai huna man mo takin kalo ho ni in sui thiam tum chung che ti in Nupui chu a hau hal bora Stacy po chu in sui thiam chu tum sate ma sela Johnson chuanin ngai thak sakatum reng lo Johnson chuan li lampang te han hoi san velin eng angpon in sui thiam tum ro kamit nge in tuna pokhan in tha lai kha ka hmuwa nang chuan kalsan phal lawin I trap lom ani lomi ti in a hau hal bora Stacy chuan in sui thiam la tum ve hle mai ma se Johnson chuan oi thei hau lo in nom sak thei nan kan in lum chu ke pon hre takin ka kalsana ma se nang chuan nuwa mi lo tola min phat san bok kan khum ngei chu in lo tibol hlo ani chu po chu engkim ka hravek tuna hian kanu chu khoya nge om ti in anu omna an zota Stacy chuanin tlim mel pulli ram han tumin apasal hne na chuan kanu kha ka hmangai sin ani khan min chua san luini an tia ma se Johnson chu a thina rim hle mai kanu kha I hmangai mo hmangai ni na ina tangina chuk hau lawang khoya nge kanu kha engwang nge chua ti in an zot le saka apasal chuan thila thriat chian mel em awang chuan Stacy chu ading kun tarenga chuta Johnson chu ron tong chok le in tu na tang chuanin so in so kan in so irap to turani lo min chua san nga lang che I chuak wang thei an tia
Stacy chuan ngai dam dil tum ma sela Johnson chuan angai khadu hau lo Johnson chuan tong chok le in ngai dam min dil su ka ti kha hreom takin kan ui siama ke po hreom takin na thokin ka kal chu kani ma se nang chuan in nu mi lo to la min phat san chu wang chuan ka ngai dam thei hau lo wang che kan in hi chua san ngal turaniang kan in then ngal wang wangang tu na tang chuan in kan in kar thu hi ato make an tia an nuwa chuanin Johnson chu an in chunga chuan omin doctor anu chanchin hril tu po chu an ina chuan arn kala Johnson chuanin anu omna ala hriat lo wang chuan alungai hle mai doctor hna chuan anu chanchin rang te chu an zota doctor chuanin anu po chu tuna a omna hri big lo thuwa lo changin anu na hreng khat te chu a hril le nga zungzunga chu thu Johnson na hriat ngat phei chuan anu chu angai tu azul hle mai kanu khan lung thalawa nei telmo ti in doctor chu an zot le a doctor po chon ngoi takin o lung thalawa nei telani tuna hin khoilai mo ram hnoya polo omsela kha athil mule atona wang khanin ama khana chet pha vek theini chu kangai to phale zol em ani antia Johnson chu aril ro boy zol le mai chu doctor po chuanin athiam ang chuan Johnson chu an lo hnem ve a anu chunga chu tiang chuani a thleng ngei ang ti a hriat bik lo thu chu an thrin nga zungzunga thil thleng thei ani wangim karon soi mai ni inu chu khoya polo om theya a chebera thleng lowang ti poka soi theilo ma sela kan zonga keipon thei to pa chu pui don chelom lungai ma te che keipon e tor hi ka hriat thiam pui lu tuk che nia inu kam mangai wangin nang po ron thril che kan ni reng ani ti hianin kan pahni hian inu chu kan zong char don nia antia an pahni chuanin anu William Zondan tur chu ruam manna an siam dun ta a khuwa inkar konga chuan leo motor chu police chuan an lo ti dinga leo po chu thadewa lo dingin police chuan leo chu driving license le document te chu an han dela leo chuan in document te chu han pe in police po chuanin an en wanga chu tia thil ena chuanin thil fel lo chu a muta hau lo mai leo ro chu a hlo thon mel hle mai an huwa chuan police chuanin ani chuan hei document vel chu a fel vek maya ma sela report kan don danin e motor a hian thil fel lo om tlatani chu wangin e motor hi kan che ka ngai tlat mai khongai takin motor tang hen ron chuk ta che an tia leo po chun o document te fel veka engma ti sule thil sul ka phur reng reng hleinem enge omzia ti in police chu an zota police po chuanin hoi hom takin ni e misual chu ini lo mel khop mai ma se kan che ka ngai ni chu report kan don dan le thu kan mu dan ani tat mai ti in ni o chu an thrila li o po chuanin nial chu atum ve hle mai atong kam thiam ang chuanin chu police chu nial dan phe chu angai to a ma se an huwa chuan li o chu lo chuakin motor hnung an honga motor hnunga chuanin an thil zon ngei mai poisa an office atanga poisa a erup ngai chu ipa chuan alo om tru na police chuanin poisa chu an nek chuaka li o po chu engma soina chang hrelo chuanin abula chuan alo ding ranga police chuanin he poisa ngei hi ni kan zon ni he report kan don chu ni e antia leo chu han in soi thiam zungin poisa chu ama ta chau bik tur ani lo le ama chau in rol ani lo thu te chu an sril nga zunga police po chonin ani tak chu engpon ni sela dun din huna chonin nangma che kan mu hria chu wang chun nang hi kan man photang chenga midang in rol chu kaman ve mai don ni ti im leo chu a hnung khir mola ni o po chuanin a hre mel hle maya ma se police pa chu a hlau ve boxi engma cha changam lo chuanin police chuanin a hnung khir fel ta a hun liam zela Stacy po chuan pan tur hrabi khek lo le engma thiam nei lo chu ezon na tur anei ta hau lo mai ku do bak chu ezon na chu a hreta bik si lo kholai mun theng khata chuan lo thu in local te chu poisa diglin bur te chu alo do a abula chuan lekha khong bom hi a hung ve ran bok ma se tu ma reng chuan in Stacy chu tranpui antum lo Stacy chu
abei dongin amang ang hle mai local hena chuanin tampui tur chuan alo au lom loma chuti lai chuan police chu abula chuan ron kalin Stacy chu chiang takhian aron ena Stacy buloron thlen chuanin Stacy ani le ni lo chu anzota Stacy chuan police chu han enin ani ngei thu an thrila chu police chuanin ani chuanin minon zui ngai tlat mai karwalin local ro ti in Stacy chu an thrila Stacy po chu a thuna tang chuanin aron tho chok zok mai police chuanin police station na zui tur chuanin an thril non le a ma se Stacy chun engma ka su lo ti in tlan chiat an tuma ma se police chuanin alo man rang hle mai abana chuanin alo dom ding chata Stacy chu an tang ve takna a police ma chuanin handing thale in engma ka ti su lo ka ti chu enge mi man na chan ri ngothi ti in police ne na chuan an zota chu police chuanin nang hianin ibial pahlui poisa iman puya ani chuanin office a poisa e ru kani chu nang hian ru man na isiam pui veka chu ibial pahlui li o ngei chuanin a soi vekani min zui nga ro ti in an in truai lui ta a hun aliam zela Johnson po chuan anu William chu athei ang chuan a zung zela William chu van nei thak tak mai in mi theng khat chuan lo mu in damdo ina chuan an ruai alo ni a van nei thak takin damdo ina chuan doctor chu alo thok ve bok nen William le chu doctor po chu an ti siam a doctor chuan in William chu helaya an lo hroi dan te chu an thril zunga tin fa pa po alo ho to thu te po chu an thrila chu thu William an hriat chuanin alom hle mai afapa chu mula na nga hlel thu alo hril molmola chuti lai chuan kongkhar chu ron in hongim afapa a mu chak em William chu aron luta anu ron mu vele chuan anu bula chuan aron kun hiam vata anu bula chuanin kanu kalo ho to sin min mu theiam ti in anu chu aron zota anu chuanin boya ka mu fi lutuk lo chia ma se I o chu ka rafia si ni ka fa pa nge ni e ti in alo hrila Johnson chuanin in sum har ati hle mai anu kuta hanwon chung chuan kanu idam le watang khoya ma ka kalsan tolong che kalsan lo tura mingen lom lai khan lo kalsan me lo che la thatura nia kanu apoi ka tilutuk antia William chuan athiam ang tok chuan afapa bana te chuan lo khoilet ve in ka fapa ni e ke chuan ka hmangai chia in nu dun dan zong kha ka hre chuak vekin ka hre tlang veka sin hril che kha ka chak thin ma se inun ka ti chet ka hlau si ikal nu khan ka van rethei te lul em ka fapa ka ngai lu tuk che ti im afapa chu chanchin chu an hril zunga Johnson po chuanin kanu ka hmangai che tuna chuan ka kalsan to hau lawang che ibula inhena ka om de reng to donani damdo ina tang hin kan chu kanga kan ina ngei company kan om dun to donani helai kalo ho theina chan hi ibula doctor wang hi ni ani hian I chanchin engkim meron thrila chu wang chuan ka tum ai ma hian karon hongani hi kan tan chuan he doctor hi apoimo lutukania ti in anu chu an thrila chuta han tong chuk le in kanu tuna chuan I ha dam hi athabera tong tam thri lo la doctor hian he dam do inai om chin tur hi an threveka chu kan ngai chang zel don nia an tia William po chuan afa panhena chuan boya ni e dam doi te ka enga ka dam le watang nang po hi fia dewa mule che ka du ni ti in afa panhena chuan an thrila chu mi hnu chuanin Johnson chuan anu chu kalsanin doctor nen in biak fal chu an tumta ani chutia afapa an mule theile abula local thei chu William chu alim le a loma wang chuanin abenga chuan mitui chu alo luang chuak ngei ya doctor le Johnson po chu room atang chuanin an injui chuak du naka Johnson chuanin anu chanchin chu a hria chak mel to hle mai doctor ne na Johnson na chu an zo zunga an kalpa chu han ti dunin ma se chutia kalpa ti mai chu du tok lewin Johnson chuan doctor chu adin chil tarana adu thu samber chu damdo ina tranga anu chu tir fatani chutia ngani theina chuanin doctor chu an norman mo hle a
Masih doktor chuanin Johnson an hena chuanin imman mo lu tukani atirin enkol na adong lok lowa chuwang chuan damdawi in hi a chua san vat thei lawang atira in nu hlui ka hril ang khanin damdawi chu e tha se chuanin hetiang em hi a thleng lo turania antia chu thu Johnson an hriat chuanin a hrila hai hmel hle mai a chalte chu an dom wanga engpon isela doktor kanu hi thataka adam chule ngei ka dunia sutiang ni thei tur chuan imi enkol saka ngai ni ti in doktor hena chuan angen ngol ve hle mai doktor po chuan Johnson chu a khongai ve hle ti a hriata Johnson chuan in zona sang te chu han zotin doktor po chuan in alo chang ve zela doktor chuan in anu chu alo bera tharuk talemo damdo ina enkola ngai tur thu chu an hrila chu thu Johnson an hriat phei chuan in poi ati hle mai ma se chu anti nge ngai si hun aliam zela William po chu damdo ina tang chuan chuak to in Johnson chuan in an in chu an ha thona a in tu na tang chuan in asave thita tum khat chu anu enkol tu doktor tanen an pathum chuan an in kot kaya chuan anu chu Johnson chuan in akaya anu po chu tlemina khomu po chu hanji omve in anin kota chuan an pathum chuan an handing wanga anu chuan Johnson hena chuan zo na chu anga hle mai Johnson po chuan in athir hriat ang chu anu chu alo hril ve zel boka William chu aril runat ema wangin ama hriom taka siam tu amo nu hli chan chin chu Johnson hena chuan an zota Johnson chuan in amo nu hli anu pui hli chu an nu loka jela atan to thu te tin abial pa po police na man thu te chu anu hena chuan an soi zunga chuti lai chuan in doctor po chu an sira lo ding rangin anu chuan doctorin a hmangai le a enkol dan thu te chu Johnson hena chuan a hril ve zunga chung thu William in an hria chu alom hle mai ama hriom taka siam tu te chu tianga jela an han tang thei chu a thinlung chu aloma wang chuanin abiang atang chuan mitui alo luang chuaka Johnson chuan doctor hena chuan lom thu an hrila kanu hi ilo enkol na sa a kan rin ai ma dein damdo in train kan chuak theya tin kanu chanchin hi nangma wang vekin ka hria ichunga kalome antia doctor po chuan inu hi ka hmu tir phata tang khan tranpuya ngai mel riawa chu wang chuanin ka kalsan theilawani karin ang ngei chu achunga hian a thleng bok ani hi antia chumin hu chuan an pathum chuan lim takin anti tia William chuan ama enkol tu le ama chan chuak tua angai doctor kuchu an vuan wanga chumin hu chuanin Johnson chuan an in thar kong khar chu hongin an pathum chuan in chunga chuan an luta ole alo toble tareng mai in zawain hun man nuam vek ule